เทียนเบียกินคอมกันจันโดนั่งอ่ะวันฮี Sunday School กันในนี้ข้าอันนี้อ่ะสุภาพเงิน Sunday School สิไลกันสิโดนั่นนี่มาสับเบรินเขาทันหูเตะกันลัลไปสุขคริสต์มิงินสิใบกับบุกเจ้าปะเทียนสิใบบุกินนัถูยังไงขังลัลปาสุฟักรู้โอ้ลัลปาเนี่ยน่าลมถูสิลรู้อันนี้ชัวชัดสีอ่ะอังยิลในนับปอกุมขัวอินอมโดนสีอ่ะลัลปาอิสราเอลได้ปะเทียนสุฟักินอมโรเซจัตัวนัตตาจัตัวเข่งปอยน์มีจงชวนอาเมนติโรเซลัลปาจูฟักรู้อาเมนปะเทียนมากุนินจงใจลัลปาจูนุ่งเบลกันปะเทียนอีกคนเขาเตหีหุ่นฮาร์ซาเลมังอันหุ่นเตบวยนั่นเลลอมน้ำหุ่นคอยหุ่นเองหุ่นปอมินกัลสันไงลูฟ้าอีมัลสมนั่นเตชัดนั่นเตอีใครช่วยนั่นเลอมปุยนั่นเตกันดนเซลอวางินอีมิงกันฟักาลอมทูกันสิลัดเซโควิด-19อวางินบวยนั่นเลฮาร์สันนั่นตั้มตะกอมติกันเสียจะมีชงชวนจะมีชงชวนนั่งอินมินกัลสันไงลูกวะกันเนยออกมามินช่วยกันมังอันหุ่นเตกันมองเซลิมินจันปุยทีนอีมิงกันฟักะลัลปาไว้นะเฮนิโกรันหูเตเฮียนอีชัดอวางอีทูเตฮิโซมเทตูระมินไกช่วยนั่นแหละมินอันกอลนะฮิอาเมนเตเทตูรินอีข้าเราเทียนให้มินปุยมินไกช่วยละกันอินคอมโปรแกรมเตอิทูกันสิเลฟักนักลาเตโปอีกไอช่วยนั่นเลยอิทูเตฮิอาเมนตียาโซมาปมเทตูระสักนัทาร์กันในเทนานของไอตะกินมัลมินสอมสักกันเจกันลัลไปสวมมิงกันดีเลยอาเมนไว้นักกันอินคอมดันตูตัวเต้นหันใส่โดนี่ละจันตูฮีปิลทันทลวงีอันนี้ตีนชุมิจวชวน Sunday School ฮีกันป่าสรินมินไข่คอมสักงะไว้นะเฮียนกันตีดานปางไงอังอินซิลไลส่งภาษาเนี่ยส่งปริยันนักกันซิรังฝักนักลาเตกันสักจอนนัวมัลส่งในกันป่าสรินมินเทียนจุดอนอันนี้เลตุนัชวนปะเทียนสวยมวยนานลากันสาคริสเตียนละบูนัมเบอร์สอมเลปรุกนาโอปะเทียนนังลัลเปรินีกันเรียลรูมินันทรีนเองกิมกันรัวที่นังไม่อินอิโมเรนทรีนันนี่ที่ลากันสากันสักโซเฮียนสอมนันไงลวินกันจันตูปิลทันทลวงีเหล่าดิ้งฮัลเซลังอินอัชราเกเลกันซาดิ้งอินคริสเตียนละบูนัมเบอร์สอมปรุกนาโอปะเทียนนังลัลเปรินีที่ลาฮีเหล่าสัง
pathian tu thiang ni milongai thla ang sam som thum pasari na chang thum atanga chang nga zau hian lalpa chu ring la thil tha ti ro he rama hian omla rin omna zel ro lalpa chunga chuan lawm bok ro ti chuan I thin lung du zong te chu a pe ang che I om dan tur chu lalpa chunga ngatla ama chu ring la ama na ti vekang tin heta sam sa som ni pangana chang khat le chang ni na thu hi tawai thak chun zam de ila lalpa ring tu te chu zai on tlang ti ngin ruan lo kum khwa a om reng tur ang chu an ni tlang te chu Jerusalem vela a om angin lalpa chu ami te vela a om thin tu na tanga kum khwa in athu tiang nim kan char te lalpan kan sa ta mal som ba se amen I tong tai ang lalpa kan pathian min mangai tu nangin poina hun thatak mai I ko ran haute min pele a internet kal tlangin nangma bia a I thote zir hawa in pol hau turan tur theina tur hun tha min pe ka wangin kan lawm em a lawm thu kan hrit che ni kanin khom te nangin mal min som sakla I thu kan ngai thlak te kan ngai thlak le tur te po nangin kan tan mal som la kan nuna turon soyang che ei tun lain ripuya wangin khovel ram pum puya boina le har sanna kan tok me kani a engkara hian nangin I ko than hote wo ni thlangin min la hum zel wangin kan lawm em a lawm thu kan hrit che ni eng har satna chi sang sang lo thlengkara hian lalpa nang chu kan hnehna I om renga ni ti atharin min sha tir le la I ko than hote nangma lam hoi zel thei turin le nangma a in hata nangma ringa nangma chau in hat thlat zel thei turin nangin min than puyang che poina he hun chim tu song song ten lalpa mal son na kong khattala kan don theu theina turin kan thin lung te lama men hip sakam che kan hun te kuta kan kha ne kan lalpa iswa mingin chung chu kan ron di le amen le tuna chuan Sunday school Zirlai lam kan hoyanga kan soi to agin Zirlai som pasari na le som pariat na kan sir do na Zirlai som pasari na hi Juda-ten an hmelmate an hneh tini a Zirlai som pariat na hi Juda-ten hneh an lawm tini a kan pastorin voin hi min khaikhawm sak do na Sunday school min zirtir turin kan pastor lo som ngalang voina hian Sunday school kan nei do na voina kan Sunday school Puitling Sunday school kan zir tur hi Zirlai som pasari na le Zirlai som pariat na te hani do na Zirlai som pasari na hi Juda-ten an hmelmate an hneh ti ania tin Zirlai som pariat na hi Juda-ten hnehna an lawm ti ani le thung do na ti chuan kan Zirlai som pasari na le som pariat na atana thuvon te kan chiar chuak do na ni pathian thu ingai thlang Estheri bungkwa changa tin Juda te chuan an hmelmate chu khandain an sama an thata an tiborala an mani hotu te chunga an duang angin an ti a tin Zirlai som pariat na atana thuvon chiar chuak leila Estheri bungkwa chang som pakwa chu wang chuan ani kul nei lo khua te a Juda te chuan adar thla ni som le ni li chu hlim na le roi the na ni le ni ro pui le ei tur in pek ton na ni a an siam ni tiani lalpa na thumel som ro se kan soi to angin voina hian Zirlai pani kan khai khom don ani a soi hon na angin hun a thuma roi han nei la Zirlai som pasari na kha Juda-ten an hmelmate an hneh tiani a som pariat na kha Juda-ten hneh an lawm ti ani Estheri bu hi nia thon thu bu angin han ngai chin tai la achang tu langsar zual mi pali an oma chung te chu Estheri le Mordecai anni hi pa te in unau tunlai tong chuan cousin annia Judami annia tin Persia lal Ahasuer le Hamana an omboka Ahasuer chu kan hriat angin Persia lam lal berania Hamana chu a hnuai chi a lal ti lawa chuan din hun sang ber ani bokani ti chuan Ahasuer le Estheri te chu in nei anu pan nia anin nei hnuwa anu pa in kara har sarna thu Bible kan hmulova anin du tona
Estheri point du takin hasuera neyatin hasuera pon estheri adu em ni ti kan mu a amai ro chu midang pani jok in kara hian buaina alo chuaka in tilal hamana chuan mordekaya ho em maya a huat na chan chu mordekaya hian za na chibai abuk ve ngai lo chu wangin hamana na mordekaya chu hota em maya ni ti chuan hamana chuan mordekaya le a chipui juda mi zong chu tha chimi atum ta hiala ni ti kan mu a ti chuan thu tak shula tle ma thu tak chi ani si lovin lalber a suera chu hamana chuan a thlema adoya ti maila ti chuan zudami te an zawaya ti hlum theina tur thupek a chhuah tir ta hial maya chu thupeka chuan adar tha chu zuda ho tha chiar dan pakhatania adar tha chu February le March in kar borvel hi ni ome antia adar tha ni som pathumna tak Persia ram then sang khati hun lai khat Persia lal ram khazaw em maya India ram le Ethiopia in kara ram then za som ni pasaria te zudami te ti lumna tur thupek an chua chu an thon dar ta chuai maya tin an ti hlum mai ba ka an nei ro sum te an thil hlu te po an lak sak theiani ti in thupek an chua hialani amai ro chu heta hian estheri haron in rol ve ta lalnu estheri chuan a pasal a haswer hnehna chuan hamanana zuda hawa phiar ruk dan te thil dik lo taka ti dan te chu a han hril fia ta ti chuan lal chuan hamana thil ti dan an hriat chuan a thina urta em maya ti chuan hamana chu ati hlum ta hialani ti kan hmua hamanan mordekaya khaihlum na tura in khaihlum na mun sang taka siama chuan ama hamana nge jok chu an khaihlum tir ta ni ti chuan hamanan thupek alo chhuah tir laklo to sia adar ni som pathuma Juda-te ti hlum tur ti kha chumi chu thupek dolet nan beilet nan chuan lalin thupek thar a chhuah le ta Persia ram then sang a Judami te chu an mani beitu te laka an lo in venganga an beilet ve turani tin thupek thar a chhuah ta ani ti chuan kan Zirlai kan lut thei tonga Zirlai som pasarina kan Zoramsanga Juda-ten an hmelmate an hneh tiania hemiata na chiar tur hi estheri bungkwa chang khata tanga chang som pathum ani thu then pakhat na Juda ho an hmelmate bei ve turin an in buat sai ti chuan lal a hasueran zungbun meu anem ngetin Juda-te chuan an mani hotu te chu an beilet ve turani tin thu chhuah apeta hial ani kha ti chuan Juda-te ho ti hlum tura an ni ruat sa adar ni som pathum chu alo thleng don ta ti chuan adar ni som pathuma chuan Juda ho chuan an mani hotu te lo beilet ve turin an lo in ral ring lo ka ti chuan ma an lo tum lok ange in Juda ho bei tum tu te chuan ron thok chuak ta amai ro chu Juda ho chuan an rin lo tak mai Juda ho chuan an lo beilet ve ta chiam maya ti chuan mak tak mai in Juda ho jok chuan chan tha an changa hnehna an chang ta zo kani ti chuan Persia lal ram then sang za som ni pasari India le Ethiopia in kara chuan Juda hovin hnehna an chang ta zok vek mai ani thu then pani na ho tu ten Juda ho an pui thu le mordekaya ro pui deu thu ti ani mordekaya hian ahma khan estheribu kan chiar chuan ahma in lal nun na alo chan him sak to lal nun na lak sak tuma ama ti hlung tum tu te phiar ru tu ten om ti a hriatin lal hnehna thu a thlena lalin ama ti hlum tum tu te chu aman chuak ta alal nun na mordekaya hian a chan him ani kha chu wangin lal nge hian mordekaya chu ro pui takin lo choi moi to tin tu na phei chuan mordekaya hotu ber hamana a boral to bok nen mordekaya chu lalina du sakta em a din mun sang taka ama aya din hun niam deuh chawa ada ta ani kha ti chuan Persia lal rama chuan Juda ho din mun lo thata em maya an lal nu ber estheri lo nia lal aya niam lal ai chawa hnuai mordekaya alo ni boxi
ti chuan Persia lal ram mun sang sanga sarkar ho tu te point Juda ho chu an tran let ta zo ka ti chuan lal ram then mun sang sanga ho tu te chuan Mordecai le an nampui Juda ho chu an tran let ta thunga ti chuan Juda ho tran chan lo thave tran ta ni thu then pathum na Juda-ten an hmelmate an that ti chuan adar ni som ni pathuma khan Juda-ten an hmelmate an beilet ti kan thria a an in beijia ma khandain an sam vak mai ani ti chuan an hmelmate an ti hlum treu maya amai ro chu an hmelmate ro hluero an lak sak ve lo thunga lal chen na khopui susana phei chuan Juda-ten adar ni som pathuma an hmelmate an tha chu mi zanga lai an ni ti chuan chung mi ba ka chuan hamana fapa som lai mai Juda-tep chuan an ti hlum tel bok ani thu then palina lal aha suera hnehna lal nu estheringen na susan khuwa Juda-ten mi zanga an ti hlum ti lalin an hriat chuan lal nu estherin hnehna chuan a hril ve ta a hril chhonga a hril chhon mai ba ka enge estheri chuan du bel ala neim ti te ala zot hiala enge idil don le pek ini yang enge ila du le don ti aninge yang ti in azotani lalla hasuera hian anu pui eseri hi aduat hliau em maya eseri hi duat tlak khopin a fel aninge yang chutia ramlal ber apasal ni bok ahasueran adu zong an zo ta ka chuan eseri chuan ama du zong le ngai na zong bai dil lovin Juda nam pum puita na thil thatur adil ta zo ka susan khopuya chuan adar ni som pathuma Juda-ten an hmelmate an suat ang bok khan atuk adar ni som palia po an suat le theina turin lal hnehna chuan phalna adila tin thil dang adil boka chu hamana fapa te ruang Juda-ten an ti hlum ta kha khai hlum na mun sanga khai adil bok ani tikhan Zirlai som pasari na kan zova dot le kan kal le nga langa Zirlai som pariat na chu Juda-ten hnehna an lawm ti ani a chiar tur hi estheri bung kwa chang som pali tanga som ni pathum min kar thu ni a then khat na hamana fa te khai kan anni ti chuan estheri chuan hamana ama Juda-te zong ti hlum tum tu phiar ru tu kha afa te som an tha tak kha hamana fa pa te som ruang chu mun sanga khai hlum na mun sanga khai kan adila engwangin nge estheri hian hetiang kher adil kan ti chuan chan sang om theya pakhata chuan mosia dana chuan thinga khai kana piang chu pathian an chedong ani sia ti kan muwa Deuteronomy bung som ni pakhat chang som ni pathuma thinga kai kan chu pathian le mihring aya po thitla ka ngai ania chu wangin hamana te chungkwa an sual zia lan tir na tur ani thei ome tin athu then panina chuan Juda-ten an hmelmate an bei zui dan ti chuan kan hriat angin adar ni som pathuma Persia ram puma susan khopui chenin Juda-ten an hmelmate an suat ta chiam mai ani kha amai ro chu estheri chuan lal hnehna adar ni som palia po khan an hmelmate susan khopui bi ka chuan suat le ala dil chewa lalin a phal saka ti chuan adar ni som palia chuan susan khopui bi ka chuan Juda-ten an hmelmate an beile a mi za thum lai an that le ta ni ti chuan susan khopui pon lama chuan susan khopui pon lam Persia lalram then sang danga chuan adar ni som pathuma khan Juda-ten an hmelmate an suat chiam bokani kha adar ni som pathuma susan khopui pon Juda-ten an hmelma an suat hi mi sing sari sanga lai anni thu then pathum na Juda-ten hnehna an lawm ti ani a an mani tha chimi tum tu te an hnehna ni ro pui tak chu Juda-ten ro pui tak bokin an lawma susan khopui pona chuan adar ni som pathum a an in beya atuk adar ni som palia ruainen an lawm ngala susan khopui ai ro chuan adar ni som pathum le som palia khan an in be awangin adar ni som panga a zok hnehna an lawm ve ta thungani ti chuan he hnehna an lawm hi purim kut
voin thlenga Juda-ten an lawm chho zel ta ka lo chuana chu ania ti chuan tu na po man lai ang khan Jerusalem khopui pon lama chuan purim kut chu adar ni som palia an lawma Jerusalem khopui chungai ro chuan adar ni som panga an lawm thung ani thu then palina Mordecai an ram then chunga Juda-te lekha athon ahma thupek an chua to zong kha chu lal sil chuang thupek ania tuna hi chuan lal thu chuani to lovin Mordecai thu chua ani to thunga tin hei hi Persia rampum puita na thu an hria tur ni lovin Judabik ne na thu thon ani wangin Mordecai hian lal tel lovin a thon mai ani ome ti chuan Mordecai an ale kha thona chuan kumtin chu kut purim kut chu Juda-ten an omna hmun piang an lawm tur ani a tin adar ni som pali le ni som panga an lawm thin tur ani ti in thu azia kani ti chuan an lungai na ni tur ber chu hnehna ni a lo chanta ka wangin ruai an the anga an hlimanga ei turanin petonanga mire thei hnehna thil pek an pe bokang ti ani ti chuan kan Zirlai khaikhawmnan abung to ber hian siar chuakila voina kan Zirlai a hian Juda-ten an hnam chiat na tura chandam na ro pui tak an chantu kan hmuwa bo chiat na wanga thimai turten lal iswa in pek na hlutaka wanga chatuan nun na kan changta nen hian te khin thei ome hlim le lawm tur kan nia midang te chunga po nun le thil ti a kan lawm na lan chuatir tur kan ni Isua Krista chandam na chanchin thala nei lo te hnehna phur taka pek te le mire thei te hnehna thil pek te hi kan ti ve tur poimo tak ani bok ti ani kha voina kan Zirlai chu ani lakan pastor ne na trangin Sunday school Zirlai ngainom tak mai kan ngai tha alom hle ani kan Zirlai atang khan kan sia to angin din mun tha chanlaya midang musit le nuiso athat lo zia te chati lain hun harsa le mangan natna le thina misingina hun chebera kan ngai kan to lai puwa pathian in min kalsan ngai lo zia chiam takin kan Zirlai atang khan kan thei boka tin chu ba ka chuan pathian hnehna lawm na chang hriat poimo zia te pathian kan chunga that awanga lawm tur kan ni zia te lawm na chu anuna nun chua poi tur ani thu te po kan Zirlai tang khan kan se zui zel ome heng te hi chin sia zui zelila a tho ome tuna chuan pathian choi moinan hla kan sa anga Christian labu number zali som le pathumna damlai tuipuya kathara wawak vai sual rit phur le shom takin min pan ro tia ko na onem sia in long chol na mun chu ka thlengta Christian labu number zali som pathumna dingin kan sanga kan sakzo hian som non ngai lovin kan pastorin mal som na in kan in khom men thin don nia Now
pathian ma ikunang u kan lalpa isu Krista khongai na te pa pathian mangai na te tharau thiang lim chen chil na dum takte chu tuna le chatuan in zan hne na zel ro se